chung ko pakhat hi an awma pa ber chuan anu pui chu a hmangai em em a an nu pa chuan fa pathum an nei bawk a thei tokin anu pui chu a duata thil te lei sak fo thin ma se anu pui chuan alo hnol sak fo mai re thein kho sak har savio ma se anei zong zong le a hun pum chu an nu ta na hmangral thina thom hno lei sak atum changin an nu chuan a pasal chu chung ko pa ani angin a ti tura hlenem ti chuan alo chhuah chhal thin ti chuan kor chu a lei sak ta a ma se a chan le na chuan anu pui chuan alo nui so tlat mai a chan po a thom hno lei sak chu a man tlom chi ani wang ani a pasal chuan hlim hmel pu chung hian an nu hne na chuan engtika emo ka ho sak huna thilman to imamo tin reng kala lei sakang che ti in a hrila an nu chu a thin ur em em a a pasal laka a thil phut engma an pa in a ti hlotlin sak lo wang ani ti chuan an in kar chu a chhetial tiala anu puin ni tin mai chuan in hona a chok chuak fawa a chang le in sualte tlai khat chu a pasal a hna tanga lo ho chuan sa be tham tak mai chu a ron khai ho ta a thil hona wang chuan ama po chu a hlim tok ve hle hlim takin anu a surprise thei in be sei tak chuan a oma ti chuan in chunga aluta anu a hmu chuan nui sang pa in nui za in chome tur sa karon ho na sin a tia ma se anu pui chu lo lo ma hnekin ovin tak hian ehe mi pa chu in ti ve siamo atia engang pasal nge mo ini le sabei tham tak le ya akan na tur sa riak lei si lo tin athak pol tur la i lei hek lo ati le a min kal san maila a thang pasal man thak lo ini hi tia an khum chungin an pa saron hon chu ala kom chara chuan a paidar thuai mai thinrim takin ina chuan a kir le a ti chuan a pasal chu a lung hnur hle a beidong em em a ma se an nu a hmangai na ero top san a tum lova hun a liam hreta ni khat chu a pasal chuan a ke pha chu na ati em em a chu ta tang chuan bok ron chuakin a thang lian zela chu chuan nai a chhuah reng boka hreom ti takin a tuar tlok tloka thakhat don na a tor hnu in damdoi ina akala a ke na a chuan kansar a lo lut man to a en kol na thajok la an sumin atlin don silo a chung ko chom nan a thok rim lutuka kansar nat na chuan atlak buak ta ani kum hi hnuah chuan ana zual zela damdoi thiam rol te chuan an en kola ma se alo poi thui to ema wangin a ke dinglam chu tan angai pha ta chuti chung chuan vandoina dangin a bel cha nat na hrik chuan a taksa chu lo fan chuak to in a hun hunhunga chuan anu pui chu a kautira an nu hna chuan ti hian a hrilta kan fa te kha lo en kol thala ka dei rei ke in ring to lova ma se ka tharau chuan eng tiklai poin a om pui reng cheu lalpan thlamuan cheu ro setin a thok to ber tur chu a tho chuaka a hnuk a chat zuita ani anu pui fanau te chuan trap chungin an pa ber chu an thla liam ta thla hi hnuwa chuan anu pui chu a pasal thana kalin an pa than ma chuan a thing thia heng thu te hi a soita chome tur sa iron hon ka pai sak chekha tuna chuan adang leina tur po kan nei to lo ani hi ka an khum che in kan re thei wanga ka dem chan che po in nang chuan min hre thiam zel kha ania thilman to tak tak ka nei lo wanga lungoi lo thin khan tuna chuan khovela thilman to ber le hlu ber ka lo nei rang ti ka chan hnuwa ka hre thiam ta chau ani he ifanu daina pon kapa ka nga ye khonge a om tin min zot thina sin ngai chein thalhel chein mamo em chein mit tuinen aw che maila i hna kan lo kal ve ma chu i lo le tin kan in tong le thei don si lo du tak tuna choni thil min zir tir kha ka hre thiam to e mani neya lungoila kan thil nei te hlutna kan hre thiam mai to na lo ni